ole clear tu te hin zawain chibai kala buk le vek chawa vein chu thil pakhat karon demonstrate le dona in mong hian helai hian bucket a hian tui ka da a hi kor Thawmhnaw Rawngkal Tihreh dan thadeu kha lo shil ve don chu ni chu hi in mong hian helai hian he pon a hian rong dang akaya chuan tun laia ka man tha ka ti em chu mitin te na kan nei the hei fena impact sabon phut ti meng a kha ani a chuan hei tun la hianin cheng so man pek te po kha oma hei athar ka leya hei ani a hei abom hei achoma hei mi ka lei hi tha ka te ma hei zanga somruk man ania mo hei mi kejili nia chuan he sabon phuthi tha hi ka tilu tu ka keima hian chuwang chuanin in lo man ve du ta ka ti in entir na nen karon ti don ani thil hi nya han man chin te han tha te hi a shet ve a hi man deuh khan sabon phut tha ka ti ve deuh te karon soi ve to a ui lo te hei fura man chi te a then chu amana tawa then chu man taw vak lo te nya tiang khanin thil tha kan ti te poit ang vek lo ve thei tho boka ma sengin kan tlom se thasi a chuan he thil hi thakati em ani ti kha kan soi pasanga hei in mu a kumin ni kum Christmas a khanin ka Thawmhnaw khan ka Sunday kora khanin thil a lokaya rong color dang kha ka lo che pol deu ni chu chuan hemi hi ka hmanga chuanin khami rong kha kan soi fe lo konga thil in lo suta a washing machine aten lo suk polta a ta khanin rong kan shet lo local ru kha om thin ni chu chuan khami kha in han la chuak ta rong kha lo dang ta ni chuan khami vela khan he fena impact was hi tuya mo tian tak deuh takin tian ka tia ka da ta ni chu chuan engma dang polangai lo hemi chau hi ka mang chuan tian kan han chok ta a chuan aral huna khan hemi hi tiang in Thawmhnaw Rawngkai ho kha in chia mei don ani chu tuipa ngai adum kher po ngai lawa chuan in han chia anga tian in chia anga minute som vel hei rei tak put chia po ngai lo akai tam dan zir le akai nat dan zir khan chuanin thavele deuh chu khamia khan in ti Rawngkal khan chia tur ni chu washing machine in lo suta a lo in mix ta a chuan a lo kai pol ta a Thawmhnaw kha vati ro phut lo khan a hu lai Ngei khan khami hemi sabun phut khan tak deuh takin in chia anga chuan du thu sama chuan in rei tak chia kha a thalo ve ta ni chu Thawmhnaw sial tha ni phei chuan he fena impact was hi Thawmhnaw thalut tuk Sunday dress te chanan phei chuan zan khwa chanan chuan a chi lo zok hei hian bala la hne lu tukamo heta hianin nge bleach kan ti he tel ani ka ring ani chumo he surfa hian he sabun phuta hian chan chu bala alak fai hne dan em hi ke chu no pang nei kan nei nga kan ni boka kan fa te hei moza te nen te ke longin ankal thina moza burin chhuata ten kala slipper bun lauten an moza hi abal thei em a chuwang chuanin he sabun hi kadu na em chan po zan khwa ka chia khan tian an moza te khalo fai ko thin ni chumo han was lo po khan chuan hei tian kami pol phut kha kan endol ni alar fai lo hi cotton ania mo cotton thade me nya chuan hei all a purple khan ron sendang tana kan la cha charang kan la cha rei lo mo chuan chuwang chuanin hi thakati em maya masengin chu kan thra tur chu Thawmhnaw tha te in chia ani phei chuanin zan khwa anga chia chi ani lo ta no pang Thawmhnaw te bal thei deuh te in nei ani phei chuan he sabun hian hetia washing machine a kan han her hian a A5 vek ni chu ma chuanin moza te hi washing machine a kan suk to nu poka phor chhoka ten ka brush thale thin ni chu ma se he mi sabun ka man atang hi chuanin khatianga a hran pa a washing machine ni na a suk fai lo han brush kha ngai to thin lo ni chu mo he hian A5 vek ka chu wang chuan he sabun phut hi tha ka tilu tuka kalo shil ve chak chu ni chu chuan khami rong in kai pol ti re nan po khan hi ka mang tu ke ma nge na ka mana ka proof ania ma se ka soyang khan aro ma in ala hu lai Ngei khan ka chia nga lamo chuan arong kha alak than vek ain la sang vek ka fa pakor le
keima kora ka proof to vek wangin karon shil ngam chewa chon hi I thawmhnaw bal takbik mo fa no pangte te nei te intibal thei deuh te in lo nei ve ta ka thi in hi karon shil ve cheu ni chu in lo man ve tu ta ka chuan hi in cha wangwangang hi tikhan in cha wangwanga nakina a result churon lang me don ni chuan chuwang chuan he sabun phuthi lo mang ve ula chengso man pekte te po oma he mi hi kezili ni a boxi hemi boxi a chhom boka chuan hemi vai hian cheng zanga somrukin kaleya tha hi ka ti em meya ke chu chuan a pek tein lei po in wholesale dora chuan som pek som in lein som pakhat in lang mo tiang khan pakhat a free theini chumo som cheng zaman lei khan chuan chu tiang zel chuan za som mi lei chuan cheng zaman chuan som pakhat lei to don ni chu omja chumo chuwang chuan wholesale dora lei zau te po kha a thave khop mai pakhat I lep don ni chu tiang khanin in lo ti venga hi kan chia lo ka kan en zelang chuan minute som panga vel ka lo chia to hei kan en de zoinga enge an hi hei lo re ta duak mai hi hmuem are full lo dewa darkar khat che phe chuan avai na re don ni chu in the thia mem kha a that na em chu ni fena impact chu mo hei a tha em meya chuwang chuanin in kora thawmhnaw in lo suk bularong in kai to na lo om chuan kha fena impact hemi hian mo fena impact hei hian hemi sabun mangkhanin in lo chia var ve hia don na chon thawmhnaw var suk nan phe chon du thu sa mania chon thawmhnaw uluk deuh hei ente ka soyang beige color ho tan kha chuan a thalo zo ka ni tlemin thawmhnaw rong hi ala ve thei deuh mun ka tia mo keima chuan chuwang chuan no pang thawmhnaw bal ho suk nan chuan du thu sa mania thawmhnaw tha sel deuh ho suk nan ro chuanin film chia rei lo tur along phe chuan chia lo tur rong hi alla deuh hleka mo chuwang chuan hei in mo em ti khan lo faita dok ta ni chu avai ro chuan hei alla lalawa kala chia rei lawa mo kha ani a thil om zia chu in sha thiam thein turin kha zo na tam em a thawmhnaw a Rawngkal Tihfai dan khaminon zo thina kalo hril ve le che uni chu fena impact ani chu mo kha sabun kha sira po hian hei in sha theinan karon da langa tha em meya ponchia te thawmhnaw bal hei no pang form var hachi pheite muzawar bun chi pheite tan phe chuan tha em ani hei hei mi som panga chau chia pon kha zong kha ni ta hei fai alla fai vek angani hi mo ma se tlem te en chian chuan ala om ria oma kha ani that na em chu kher tu te hin sawain bye bye le vek ule